thon thu ngai thale lol mai teng u ingtere nge karon ti lo po hi ka hre chiang hlei thei to lo man lo zong nen alung len thlak du viau mai le ngala po ni sela thon thu pakhat ngai thale ram teng u chui ma chuanin ya ka channel hi thon thu chi sang mai mi zo thon thu ba ka vai ram lampang birbala thon thu te vai thon thu shum te pom ba ka kho chak lampang thon thu te Africa ram lampang te le khumi western lampang thon thu chi sang la khom hi enge mozat ka da to ka channel a hian e khongaya mi lo subscribe sak theu turin karon ngen chewa comment in ro da thin te hi lunglen nem tu tan te ka lo hmanga a hlimom thei em a phur mi alovin in ren ho lovin team ho lovin comment te kha lo da thin ula ti kha kangin na ani boka min lo like sak theu turin le thian te po min lo hril dar saka min lo subscribe sak theu tur han karon som cheu ani tuntuma kan thon thu ngai thlak tur hi tamamo si hal nula ti kan ngai thladon ani kothlera thil zwar thin pakhat hian abung ro te chu ke to khopui lampan na kong zo chung hian alo kalpuya chutia akal lai chuan kalkong sira hian me chano pang pakhat ama chawalo thu hi amuta anena chuan e khai me chano pangte engwanga mani chawakong sira lo thu ngi ni a ti in azota chu me chano pangte chuan nangkha engwanga tiang le bungruan nen sandal chedeu to buna kal ngi ni a ti in alo zot ve thunga chupa chuan ke to lampanin kakalani mikado lal ina lanin kota nula hote hne na tlero vazwar turin kakal donani ti in a changa no pangte chuan e kipo min roi vero alo tia chupa chuan me chano pangte enge ming ni a ti in azota chuno pangchuan ming ka nei lo ti in a changa chupa chuan khoi atanga local ngi ni ti in azot le a chunau chuan khoi atang ma in ka local lo ati le a chupa chuan kumsari vel ini mele atia no pangte chuan kum ka nei lo ti in achang le a engwanga helai lo omngi ni tia a hanzo le chuan nangma hi kalo ngak che lom ti in achang le mai sia chupa chuan engtiang ringi min lo nga to ti in azot le a he no pang hi achal tlai ru ro khop mai he pai chu ni la ka kuk fok lo pon ka kalsan de to karing maro chu he pazai dam tak mai ani nge yang no pang te chuan kumza ai re ma kalo ngak to che ti in achang le tamaya thilzwar tu pa chu anuita no pang chuan ke to chuan min roi ve ro atile a chupa chuan idu chuan ni local ve theyang atita ni ti chuan an pahni chuan an kal dun ta a enge mo chen an kal nu chuan ke to chu an thlenga mikado lal in a chuan an kal ta ngala heta hian no pang chu van lam fapa zom ma chuan alam ta a tuipui phone chunga tuipui sawa ang mai zang khai chuan alama alam zo ve le chuan mikado chuan a hnena a ko ngala nula tiraute enge lomana kape kangche min han hrilte ti in azota nei chano pangte chuan o mithiang hlim tha pathian te fapa kadil theilo wangche ka hlawani ti in achanga mikado chuan hlauluvin min hril role atia me chano pangte chuan ikyang hun eng le zom taka hian min chen tir vero atita mikado chuan niro se atia ti chuan chu no pang chu a in chunga chuan a hruai luta tamamo ti in a kota ni rang tak mai chu nula te chu thil engima thiam tak ani ta vek maya azai thiam em a rimoi instrument engpo atum thiama churama lemjiak thiam berti ai point lemzia athiam zoka lade lama le hriau man vel lama athiam zia chumak takani hlathu cham chi aphua te la chuan patlingte ati trapin ati nui thei boka thil tam tak chu atan chuan no pang infiam na anglek ania thiam na ril tak tak te chu atan chuan akuzung tang mor angleka ol ani boka
Confucius chu a hre hne hle a Buddha le khathu te ke ti chanchin te po ani boka chung zong zong te wang chuan tha chung chuang rang ka chak fir tlero soi sel bo ti te in an ko pha boka Mikado chuan a hmangai hle ani reilo te nuwa phei chuan lal ani na anga aza omna te aram en kolna a duty te chu ti a theinhil tran ta a chuna zanin tamamo kianga chuan a omta a thin a chetel tela a ro thap tel tel mai boka a chhia hlo te poin a hnai om an lauta chuta a lo dam lo ta angwaya a thathona abova engma ti chakna a nei lova a doctor te po chuan an enkol thei ta lo hial mai ni ava poi tak em a poi tak zetani engthlin ngemo kan van lam fa pa om hi hetianga omtir mai angle doi ani nge mai o lungai na o van doi na kan kuta nge hian athidona ni hi le antia Mikado chuan in zawai khan chuak fek ro mi a tak vekin ni hi ke ve thung hi chuan ka du dan danin ka du ka tiang ati ta phiar maya tamamo mangai tura duan ani tlat siani ani pui ina chuan a hruaya chuta chuan tamamo tan ruai a bot seya chu ruai a bot seya chuan ram chunga mi challang tak tak te lelfa pa te le lelfa nu te mi hausa te le mi ro pui te chu som ania chu ani pui in chu tiang turatan chuan chei that ani boka Mikado la chuan tamamo chu a hmangai bur mai bok si akianga chuan a tap chot maya tamamo chu ponsen dukle rangka chaka in polin a in thuama a hmel a thaboka Mikado tan chuan rangka chak no ring re ka chuan sake a thlet saka Mikado chuan a mit taka lo en pa chuan ilaka chuan mei chedang zong zong te chu infiam na no telem ang le kan ni helai hmuna hian mei chia tu ma I korban khoi tlak tak nial pon omlo o tamamo ka hmanga izia che hi atia he thu hi a soi ring boka chulai mi zong zong te chuan an hre thei veka chutia soi pa chuan ngei om tak hian anui vela tamamo chuan kalalpa alo tia din hun sang tak te chu roi thena chuan an thu ve an thut ve wang chuan van te chu chhum dum tak tak te chuan a ron hlia ta thlale ar si te chu thuruk an ni ta voile khata thirap thlak tak hi chulai ni pui ina chuan a ron thothuta hol ro pui tak chunga khonwar zong zong te chu a ron chemit ta vek maya anom na chu a thim hne em wang chuan hlauna le rap na chuan an khat zo ta kortir ho te chu an phili boi ta an tlan ton ta nuaya boruak chu trap thomin a khata dokan te chu atlurem ruma an thleng te le an thil in na no te chu arwalin an tlakya sake te chu boin chuata zam pherwar tak te chu an che azok nu mai boka chuta eng alo omta tamamo omna tanga ron eng chuak alo nia a taksa tang chuan me al ang mai hian a ron chuaka Mikado chuan ring tak mai le rap thlak tak mai hian tamamo ti in voi thuma awa chutia a au zo vele chuan le a tlua a thidang tangala chutiang chuan ni tam taka oma alanda la tang chuan a muhil ani lo vek chuan a thi hi a angbera a thi dan na tang chuan tu man anti har zo lova ti chuan mi fingle ram chunga mi thiang hlim ho ti chu anin mukhoma pathian te hnena an tong trai pathian te hnena tong train abe yasu diviner chu an hnena an kota a hnena chuan o abe yasu thima te po engkim isia kan lalpa damlo na mak tak mai hi a chan min zon chua sakla a thei ani chuan ati dam na po min hria chua sakro kan tan thil lo thleng tur min hri lok sakang che o abe yasu antia abe yasu chuan thil lo la thleng tur chu a chu chua sakta ma se a thil chu chua sak chu alom om lovin akhal he mai iha kharang ka chak persimon ke nan lo ta thiam du suang che a chung ril chu nge tania
mel thatna chu thina lili par senduk ania thliak suang che enge moina chu enge finna chu enge hmangai na nia bumin omsu mitvaina puana hian lazai a omania atia mifing te chuan soimei ro abe yesu ithu soi chu athimmup mai sia kan the thiam lo ani an lo tia abe yesu chuan thu soi ayana sa ka tiang atia nithum chung chu chokngein atong traya chuta anser thil go hei chu tempula adana huna tang chuan ala mifing te chu anhena ko khoma go hei chu ahan vaya chu thil ser hmang chuan amalte te na khoya chuta arwalin tamamo huan chunga ha cholna buka chuan an kaltani go hei hi thinga siam one ania hi an magic no pangina magic one an nei tiang de te vai ve chi thil chi khat ani abe yasu chuan an ser go hei chu akut dinglam chuan ala a chuti lai chuan tamamo chu a huan chunga abuk chunga chuan nal indi tak chuan aloin en vela akyanga chuan a chhia hlo nula te po an om ve boka chumi te local alo mu vele chuan kalal pa te u soilok lovinin locala ka hne na hian ngei du'a ti in alo zota abe yasu chuan my lady tamamo Chinese te ti danin hla kasiama nang poetry lamzir thiam to chuan ka hla hi lo ngai thla in ingei dan te min lo shil ta che atia tamamo chuan kalal pa chu thi chhonga amutran lai hian hlangai thlak chak na ka nei shi love ti in alo changa abe yasu chuan chu tiang po chu ni sela my lady tomato tamamo he ka hla hi chu ingai thlangai turaniang atia tamamo chuan chute ka ngai thla ka ngai ni si chuan atia chuta abe yasu chuan wine chu thluma anua akhalea iha kha rangkachak permission persimmon keinan lota thiam du suang che a chung ril chu nge tania mel thatna chu thina lili par senduk ania thiak suang che enge moina chu enge finna chu enge hmangai na nia bumin omsu mitvaina puana hian lazai a omania atia chung thu chu abe yesu chuan abe yesu the divinerin acham nu chuan tamamo chu panhnain ser go hei chuan avatok ta ni chu vele tamamo chu rak thak tak mai hian a tre roi maya chu ti rol chuan si hal ro pui tak mai mei sei tak pako nei le mulrang ka chakrong neya achang ta ngala kho cha kho hian si hal mei pako nei hi an thon thu hen tel an that khop mai engi omzia phei chu ka hre velo nangin chu si hal chu tamamo huan chunga buk te tang chuan atlan chuak ngala chu ta tang chuan tlan zelin mun hlataka nasu phaizol a thlen chuan atlan ta chulai phaizola lungpuidum lian tak mai hnoi chuan a biruta chuti vele chuan mikado chu adam lo na tang chuan ron har ta hlol mai ni chu thil thlen hu loka chuan nasua lungpui lian tak chanchin mak tak le rap thak tak chanchin chu soi ani tan ta chu lungpui hnoi tang chuan tui tur pai hi lo luang chuakin chulai phaizol vela pangpar te chu aron luan hu a chu tui luang lo ring tu pangpar rong lar le moi tak tak te chu an lo voi ngala mishing le ransa alo into apiang te po chu an thi boka chu mei chu la ni lo chu lungpui kyanga kal hnai reng te chu andam chuak thei ngai lo ani zin mi te reng ahlim hnoya thu chol te chu an lo thole to ngai lova achunga sawa fu te reng po chu an tla an thi ngal zel boka mi te chuan chu lungpui chu thina lungpui tin a ming an voa chu tiang chuan a ming chu kumza tam tak chu aputa hial reng ani tungkha chu puithiam din hun sang takami mithiang hlim ni bok genio hian atiang ala akut dona thlengkum keng chuan sa khwana lam thila zin turin a chuak ta ni nasu lo thlen chuan chulai mi cheng te chuan a thlengkuma chuan rai san lo da sak zela
an hena chuan o nang mi thianghlim nasua thina lung laka khan film khur hle ro a dailima chuan chol reng reng suang che ti in an lo hrila ma se puithiam din mun sang takami genio chuan engemaw chen chu a han ngei to wang wanga chuta hi lo hre ro ka fa te u dan tha ziana buwa chuan hnim te thingkung te le lungpui te po hi an vain nirvana an lut vekang atia nirvana chu le van fina mishing thamral na hmun ani chutia asoi zo vele chuan thina lungpui omna rampan chuan akal ta ngala chuta chuan rimtui hala atiang chuan lungpui chu avwa chuti pa chuan lo chuak ro thina lungpui tharau lo chuak ro ka nge na che atia chu vele me al na satak me lo chuaka ke rituar tuar na zui boka chuta lungpui chu aron ke a aron phel ta phok maya chu lungpui le me al kar tang chuan mi che hi lo chuak ta mi thiang hlim ha chuan aron dinga a hne ra chuan ke hi tamamo kania chapo thama fam kim tia ko kani thin sihal rang ka chak mul nei kania chaklama doithil ka ria in lelfa pain min pathian biak hiala keti ro pui tlak chiat na kania ka fingin kanala taksan nei sual tak kania buddha thil ti theina chuan min siam danglama kumza tam tak chung chu lungai na khatin ko ma mitui te chuan ka moina le ka swal na te chu atleng fai zowa ka swal pong ro genyo ka swal pong ro mi thianghlim thlamuangin minom tiro atia genyo chuan tharau khongai thak ka tiang ka puithiam korfwal le ka kudona thleng kum hi lala swal wanga in chira sim na kong thui tak chu zong che atia ti chuan tamamo chuan puithiam korfwal chu lain a in thuama akut le lamin tiang chu ala ale lamin thleng kum chu la boka chutia alak vele chuan khovel mi te mit mo tang chuan abo tangala gene chuan o nang tathagatha le nang nula khongai na nei kwanon engtika emo nirvana chanve thena tur siamang che atitani le khati zong kha kan thon thungai thak theini to